hei kamut na bul maiah hian hun rei fe tang khan khuai hi alo om to thina ma se ka hlau ngai lova hlau ena pok lo en lowa a khuai a thar hi alo thang ve zela chuan parcel hi ka tun hlia thina ni chuan ma se hei voina ka chung te kan hrila kanau tlanan an en changa khuai mi se na lutuk chi khoi sangarani hi tita chumi tang chuan karil ru nuam talo renga ti ro emo engtin emo ti kha tumta ni anuam lo mutna bul mai he tyang lo chumo ma se engtin ma ka ti ngai lo wangin min se tur ang chi hian an om ngai lo wa ma se he tuna an thok ta mai min se ang ti ka hlau kano pan lain khuain tum ni min se to a tum khat na chu kan pon to na anya khoi chun mo in min se a ka trap waka ka pu kanu nau hianin kanu nau pu du lian hian sa min nei sa ka la hre renga chuan adang le chu chuna nia kan kot pheya hian khoi van ralin ka luwa min se a chuan khoi van ral min se na kha anyang chu luwa khwai na se hianin samatruak don lo ti thina kha di ka ni ka ring kanau pan line ka samatruak tan to pol som ka ni vel te kha chuan na truak na sa to fu an pot to thin ni chu tiang vel chu nia chuan kapui tin hnuwa vei khat min se to boka chu khoi chhun mu tho nia ka mut hlanin min lo se a ka kuta hian zung tang ka kut zung tang a bok lai a hian na hi kan ti mai khopa ka har chu avunga chuan ka kelam thleng hian a zo ni mai in ka sha khoi se hi ka hlau lutuk tiang vel chu nia chuan hi ka ti en wang hi nge a hlia tu a tha ka lak du wangin a hlia tu parcel ka lak son wang te po nyang an thok chuak ta mai ani dang an thok po ka mu ngai lo kha min se ang ti ka hlau ta riau mai light hi kan off lo ka nge thim ta dei mai ma se kala zel thawang chuan khoi se ta ka chon kapa hi khoi van real ni lo ngal puin a se to kan no pan lain on le lo kang alang lo chu nuam lo khoi ngal pui pangai na se an tia thi chhongin kapute kan in pui kapa pa te na alum lu tan tia ka hre chang ve vak lowa ma se an ngal pui lak ti kha chu ka mu to ka kan e ve nge ka la sha kan la te dewa chuanin khwai se hi lo khop me kapa chu zu an tul ruya an tia chu chuan wa nei thak takin anuna lo hlawa khwai hi ka hlau khop me a se ang chi hi chu mo chu wang chan tu na mi po hi zana emo ti rau emo engtin emo ti ngai chu ti lo chuanin omanuam lo mo dor chunga nia dor hi karia chila wangin keima chau hianin ti hian keima kha lo swal deuh ta se atwar tu tur kha kan ni mei don sia ka hlau thong deuh hlek to ni chu wang chuanin khuai hi kan nel lo top ani du tok to me ang chin cha ve shim shima ka du a ti hian kan da tha ve nge